Hnam tan bik tir ka ni a, hemi chungchang hi aw lo record rawh u. Umm i kei hi ka hming chu Lalram Dingngheti ka nia, vawinia hianin Bru hnam tan ka rawn tlang au dawn a ni. Chu chu Pathianin a min hriat tir a nih vangin huaisen takin mihringah hmachhuan tur nei lovin Bru tawng pakhat mah thiam lovin ka rawn sawi dawn a. Nangni Bru hnam te hi Pathian hnam thlan Israel fa dik tak in ni a, Israel hnam sawm kal bo ta te zinga hnam pakhat, Mizorama chhuk thla hmasa ber te in ni a. Chutichuanin Pathianin a a thlan bik a hnam dah that, buh chi te, thlai chi tinreng te pawlh danglam hauh lova chi dah tha tura Pathian ruat te in ni a. Amaherawh chu vawinia hian in hnam hi hmuhsit in a awm a, a bik takin Zofa te, Mizo ten an hmusit em em chu a, an hnam history ah pawh ti hian an lo ziak a. Tuikuk Bru te hi kan zinga lo tel ve a, Hnam hnuai hnung tak mai kan chhiahhlawh tur atana Pathian min pek tiin an ziak a ni. Chu chu Pathian rilru a na em em a vawinia hian Lalpa Pathianin a mi a hnam thlan hnam sawm kal bo ta te zinga mi Bru hnam te hi din chhuah tir leh khai chhuah tir chu a duh tawh a. Chumi tur atanah chuan Pathian thil tih theihna nasa tak mai vawinia a lo thleng a. Kei hi ka tum lawk leh ka theihna leh ka hriat ni miah lovin mla in candidate turin independent a ding turin ah Mamit bialah leh Dampa bialah Pu Zaichhawna Pathian chhiahhlawh kal thlangin sawmna ka dawng a, chu chu rang tak maiin nikhat thil thu ah nomination kan file a, mla ah ka rawn ding a ni. Tah hian keini chu party kan nei ve lo va, Congress emaw bjp emaw mnf tih kha kan ni ve lo a ni. Marawh chu Pathianin a min koh chhan chu Bru hnam te khai ding tur leh Mizoram rorelna sang ber Assembly ah in nihna dik tak identity puang chhuaktu tur atana Pathianin a min ruat ka nih angin Huaisen takin chu chu ka kalpui dawn a, rorelna rawn awm leh hmasa ber tura nangmahni hnam bru te hi hnam naran hnam te nau ni lova, a mei lam, a hmawr lam ni tawh lova, a chung lam ni tura Pathianin a kohna che hi huaisen taka puang chhuak tu tur ka ni tih kha kan puang duh a ni. Chutah chuan thil harsa engmah awm dawn lova, lungngaihna tur a awm dawn lo. Pathianin chakna min pe anga, Lalpa nen chuan engkim ka ti thei dawn a ni tih kha ka puang duh a ni. Chu chu tun hunah hian Bru hnam zingah tu pawh vote nei thei chin apiang Pitar putar ih Mizo tawng thiam lo te pawh in inhrilh darh ang a, in hnam tawngin in sawi ang a, ih in hnam zingah hian hnam 12 in awm a, chung hnam 12 te zingah chuan hnam pakhat hi in hmu chhuak zo tawh lo va, chu hnam in hmuh chhuak zawh loh chu in in hnam tawngin nangnin in hria ang a, Mizo tawng chuan zungbun tihna a ni. Chuvangin tun hunah hian ka symbol chu zungbun a ni a, he zungbun ka hman chhan pawh hi Pu Zaichhawna Lalpa chhiahhlawh kha Pathianin inlar neiin a hmuh tir a, fapa tlan bo haw lehna zungbun tha ber rawn la ula ka bun tir ang a tih hmang khan hmuh tir a ni a. Chu chu in hnam tana in hnam bo pakhat in zawn hmuhna tur leh in hnam nihna dik tak identity puang chhuaktu tur atana Pathian lo ruat a ni tih kha vawinia ka puang duh bawk a ni. Chutiang chuan ringhlel loh ula hlau suh u. Engtik ni a maw chuan kan ram hi i House of Israel, India ram atanga independent kan la hmu dawn a ni. Mahse chu a hmuhna tur kalkawng chu a thui em em a, a kual em em dawn a. Chumi ni vang chuan Mizo hnam luhlul tak mai, hnam chapo tak mai hi Lalpan hremna a rawn pe dawn a. Hmun thum a then a hmun hnih hi Zofate an boral dawn a ni, an la thi dawn a ni. Eng hmangin nge an thih dawn kan tih chuan hun thim kan hmatawn dawn a ni. Chutah chuan Bru hnamte inboral lohna tur leh Chhan hi mai in awmna turin in hnam zawng zawng in inhrilh dar a ngai ni. Vawiin hun tam kan nei tawh lova, mihring hun chhiarah chuan kar khat chauh a nih tawh avangin he kan hun hlu tak mai hi zualko chak tak in tir a, thahnem ngai taka tirtu tur Lalpa Pathianin a zawng che u ni. In zingah tute nge lo chhuak thei dawn ka hre lova, nangmahni ah khan han inngaihtuah ula, in zingah mi chak Lalpa tana mi huaisen mi chak in chhuah a ngai a ni. In hnam zawng zawng vote nei tawh phawt a pui a pang a tar Eng pawh ni sela, vote nei thawp thei tawh phawt chuan i in hnam bo in zawn mek zung bun chhinchhiatna khan vote in lo thlak vek ang a. Chutichuan Lalpa Pathianin a min hriattir angin i mla dinhmunah ka ding ang a, Assembly hmasa berah chuanin Bru hnamte identity in nihna dik tak hi ka puang chhuak dawn a ni tih kha ka sawi duh ni e. Tikhan a thei theiin ka number in duh.